Chibai le, hmeichhe serhthak chanchin i lo zir teh ang. Serhthak hi hmeichhe tam tak te harsatna tawh thin leh sawi zahthlak a ngaih, inentir pawh an hreh em em thinna a ni a. Tuar hrehawm tak niin hmeichhia ten doctor an rawnna chhan tam ber te zinga mi a ni bawk. A chhan awm thei te, bawlhhlawh chhuak, natna hrik, pilh leh vun natna hrang hrang, rulhut kawm leh hrik, natna thenkhat, zunthlum, thyroid leh thin tha lo te, thil huat thenkhat, nylon kekawrte, sahbawn, condom, powder leh rimtui thenkhat te hi huat theih a ni. Bawlhhlawh chhuak bik kha sawi zau ila, bawlhhlawh chhuakah khan natna hrik chi khat Trichomonas vaginalis an tih hi a awm vang a ni thei. A lan chhuah dan, Bawlhhlawh chhuak tam leh rimchhia a lo awm thut a, thi neih zawhah a awm duh bik. Na leh thak a awm a, zun in leh zun zing a awm thin bawk. Bawlhhlawh chhuak hring deuh leh phuan deuh te pawh a awm thei a, tun hmain hetiang hi an lo nei fo tawh thin bawk. A kai dan, Hmeichhiat mipatna atanga inkai chhawn theih a ni. A enkawl dan, Metronidazole 200 milligram ni khatah vawi thum ni sarih chhung nupa a ei emaw, 2 gram vawi khat ei emaw, tinidazole 2 gram vawi khat ei emaw a tha. Damdawi ei chhung hian inpawl laiin condom hman a tha. Natna hrik chi khat Candida albicans an tih hi serh thak thlentu lar tak a ni. A lan chhuah dan, Bawlhhlawh chhuak var khal deuh ten a awm thei a, a thak em em bawk. Inpawl zawnga na a awm thei a, pan ang deuh te pawh a awm thei a, a senin a vung thei bawk. A enkawl dan, Nystatin, Clotrimazole, Miconazole, Econazole heng zinga eng ber emaw hi hnawih emaw, dah chi emaw a awm a, kar hnih chhung hman tur a ni. Fluconazole 150 milligram emaw, Itraconazole mum khat vawi khat ei emaw a tha. He natna hrik hi ril lamah pawh a awm theih avangin Fluconazole 50 milligram nitin vawi khat ni sarih chhung ei a tha. Pasal te pawh nystatin ointment hnawih a tha a, condom hman a tha bawk. Hriat tur pawimawh te, Serh thak neih chuan hengte hi hriat a tha, silfai that tur. Kekawrte thawl lam hak a tha a, cotton hman ngei a tha bawk, hiah loh tur. Hnawih chi antibiotic emaw, cortisone emaw, calamine cream emaw hnawih a tha. Kan channel i lo thlir avangin kan lawm a, min lo like sak la, min lo subscribe sak la, midangte chhiar ve theih turin min lo share sak bawk dawn nia.